Awle awle hei eh hmarcha tun tum chu kan hnunga hmarcha ka rawn tih lang kha an tih lang nawn leh han ti lang nawn leh han en nawn leh ila thang hei ti hianin hei hi naktuk a dawra ka dah chhuah tura ah ka thlan sa chu a ni a chuanin hmarcha te pawh hi hei pot pawh hi a lian lo a hemi no hei bur hi bur kan ti dawn nge pang ahh hmarcha hetiang hi hei a lian lo a ti hianin a theih tho a ni that takin an rah tir thei tho a ni hi hei ti hianin an hrisel tha em em tho a ihh. Hei hi a theih ka rin avangin tun hma kan ah video hmasa lama ka rawn tih lang tawh ah kha chu ih hemi bur lian ah no lian kan ti dawn nge niang hetiang pot lian deuh a phun kha chu a theih a ah rah pawh a tha a mahse hei te reuh te te ah apartment apartment a awm te heng ah huan siam ve lo tena ah remchang lai hian hun an ei mai theih tur ang kha kan hisap kha a ni a a theih dawn leh dawn lo kha ka chiang bik chiah lo risk ka la ve tho a hei hi a theih ka ring avanga ti kha a ni a hian an rah tha em em mai a hei ih hei hi a theih a ni tih kha hetiang ka proof ngam leh ta a ni ka rawn ti chiang ngam leh ta a hei engte pawh hi Pathian zarah malsawmna zel a ni ih. Pathian malsawmna a ni tih kha ka han sawi tel a ni ka sawi theihnghilh ka hlau ka han sawi phawt a ni chuanin hei ti hianin hei hi ah thla khat tha bak an la ni lo a hmarcha hi ah ngawr aw tun hi June thla a ni a hei hi April thla tawp lama ka phun a ni em aw ka chiang chiah ta lo video te ka en nawn leh loh chuan chuanin run hmui pawh ti hianin ah huan siam thei ve lo tena an khawi a chawi dawnah chawhmeh siam mah han sih mai theih emaw chawi dawn han sih mai theih tur ang te pawh kha kan hisap a run hmui hi chu theih sa deuh a ka ngaih avangin ah hei Tumhmui pawh Pathian zar ah a tha ka ti khawp mai mahni thlai enkawl han fak lam ni lo sela kha chu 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 hei hi mitin in a kan tih ve theih reng a ni tih kha kan ti chiang a nih chu hetiang nih kha chuanin ah hetiang ang ah hmarcha kung li kung nga ang pawh kha. Chhung hmarcha heh vak lo hmarcha ngam vak lo tan chuan kan kham tawk viau dawn tihna a ni a hmarcha kung nga vel hei an ti lang a hei hi ih dawrah naktuk a thun tur a nia dawrah ka dah pawh kan hnua kan dah chhin pawh hei a zo zung zung mai a ih a lawmawm ka ti khawp mai miten min duhsak a kan thlai thar ang ang te miten min. Lei zawh sak zel a hei kan lawm khawp mai hei tun pawh awm mang tawh lo a ih hei tianin hei kan siam belh leh kan tia hei hi hei pawh hi tun atanga kar hnih kar thum vel nih chuanin an zawrh chhuah leh theih mai dawn a nih hi an tha an thang chak khawp mai hmarcha hi hei hi ehh. Mite nan tih dan pawh ka la hmu bik lo a, hetia mahni inzir a a theih tur nia ka hriat anga hma ka lak kha a ni ve mai a, eh mahni ngaihdan danin eh lo theih chhoh zel a lawmawm ka ti tak tak a ni. Chuan hei hi a tih mi mi tam tak pawhin a tih theih tih kha hei ka rawn proof duh chu a ni a, eh huan zau deuh zawrh sum atana kan ti nih loh chuan Huan zau deuh deuh mahni eitur siam hah buai ngai tawh loin hetiang hianin ih thlai hi ah enkawl a awlsamin a hahdamin a nuam a ni tih kha kan sawi lang bawk a ni. Hei heng te phei chu an rah tan dawn a hei par nasa em em mai a hei ih ah bur pawh lian lo a hei heng te pawh hian hei an hrisel em em mai a ni. Khanin hetiang kung khat pawh hi hmarcha ngam vak lo tanah chuan kan duh tawk viau dawn a ni. Hei heng te pawh hi rawn that an tum nasa mai a, hei a lawmawm khawp mai. Chuanin hun hmun hi ka neih loh vangin a karah hei thing be hlawi ahh. Tantalung kan tih ang chi ahh keini Burma lamin Tantalung tia kan hriat lar ahh Burma lam lo chuanin thing be hlawi te pawh an tiang a drumstick te pawh an ti maithei hei hi lam dan kha chu in ang vek lo ang a a karah hian ka dah a ka phun a hmun ka rem chen dan ka rawn ti lang zawk a nih chu hmarcha hi an zo vek tih a heng ho hian rawn thang lian leh hman ang a. Tikhanin hmun zim te ah tam deuh thar tum ang ka ni tih na anih chu ka tum anih chu hian rawn nung tha khawp mai an ni ho pawh hei hian hei ah thing be hlawi tan ta lung kan tih kha ka lam dik em tan ta lun tih tur zawk nge hei hi kawl tawng ania tan ta lun hi a spell ka lam dik lo deuh pawh a ni maithei a ni. Chuanin hei hi hei tianin hmarcha hei phei chu ih nikuma keimahina chi ka lak a ni a hei tihian in dawng tha khawp mai a ih pot khat lekah hei a zung te pawh tlem an rawn chhuak a ni hi ih hei hi hei an thi mai dawn a maw ka ti kan hnung nisa ah a hnah te pawh hei sawr bawk bawl deuh a hnah kir chu ni miah lo a ni hei ah ni sat. uap lutuk vang a ni a hei thla inchhung a ni a ihh a no lutuk in a zo lo deuh hlek a ni hi hei tun chuan rawn tha tan leh tawh a tlem in nikhua tunlai chu a duai ve deuh avangin an rawn tha leh tan dawn a ni aw hei pawh hi rah hnem a tum khawp mai a hei buk pawh a tum aw ha ha ihh. ah ka rawn tih lang chhan a ni hetiang hianin a enkawl theih tih kha hei ka rawn ti chiang ngam ve a ni chuanin ka lei hman ang hi hei engtia han enkawl vak awm pawh ka hrelo a ih aw dawt ah khawi a kal dawn aw aw ale ale ale. Ale ale hei hi kan hnung kara ah ah kar khat a ni tawh kar khatin an upa tawh hei hi hei hi kan hnung kara kan ah ka siam thar kan siam thar ve chauh a ni a hei an rawn lung fel tan mek a ni chuanin hei hi ah thingfang thingfang hma a ni a thingfang hma pawh hi ka vawi khat kui tiahna ve tho a ni a ti mai ang hetianga ka hma lak a ka zirna ah hei hian hrisel tha khawp mai a kung te pawh hi chuan hei an zung te pawh phun sawn an theih tawh viau a ni heti eng an tha thei tih pawh ka hre bik lo a kei pawh hei zir zel ka ni a ih an tha em em mai ni hi hei a lawmawm tak tak a ni hei ti hianin kung khat kung khatin ka eng lo a hei helam pawh hi ni vek mai hei. Hengte pawh hi hei hetia a thei ang em ka hre chiah lo hetia phun mai tur a ni hei ih an hrisel em em mai a han en chiang teu han en chiang teh ang hei ahh an zum te sip siap kan tih ang chu an chaw zawnna pawh hei a hrisel tawk a ni hmuar angin a awm hi maw hei hi ah chaw zawnna an nei tha hle a an hrisel tha hle tih a lang thei a nih hi maw ti hian. He thlai hrisel leh sel lo te pawh ti hianin ahh a en theih reng a ni kan thlai te ah hian hei ngaihtuam engmah awm lo a nih hi that chhoh zel a la tum hle tihna a ni hei hi aw mahnia inzir ka ni ka tih tawh kha ih training na nei a ah. Inzir te kan ni lo a midang te zirtir tura inzir pawh kan ni leh ka ni lo a mahni ngaih dan ah hma lak a nih na ah hianin an sawi fiah dan te pawh ka thiam tawk lo ang a hei heng te pawh hi ah phun ila ah tha hle a tha duh dawn tih hi chiang a ni hi ka umm hei an en chiang mah teu. An hrisel zia hi an chawzawnna pawh duhthusamin a tha a ni hei ih engtia ka tih ang umm a hmuar ang kha maw aw sin sing seng kan tih ang che khang te pawh kha a tha em em a nih hi lawmawm tak tak a ni engtia an tih vak chi nge nih pawh ka hrelo hei tak phei hi chu ih keini a rah hman lo a mahse a then hianin a hnah no te. Damdawiah an ei duh an tia. Cancer damdawi te engtin ka hria ka chiang chiah lo. Ahh kui tiah atana tiin pum khat min rawn pe tawp a, min pe tawp a chumi chu ka kui a hei a intiak thal tuk a, a zawng zawng phei chu ka phun chhuak lo heng hawi ka zirna atana ka ti ve a nih hi. Chuanin ih ka lei hman a kha min zawh thin awm thin a, khawiah nge sai ip helai hi pakhat a la awm ka hman mek a ni a hei hi ching it a ni a saw saw run hmui saw ching it ching it hi chu kan sawi inhnem tawh em mai min awmah pawh kal deuh tawhin ka hria ching it hi chu hei hi ka lei hman mek a ni a a ziak te pawh hian chhiar teu chhiar thiam in tam kha hei hi ih a leina hre lo tana leh lei thei lo tana license te nei lo te tana pawh ka hnenah tlawm takin a lei theih aw ka pe chhuak reng a ni niminah pawh awm zawng a awm zawng zawng an rawn la zo vek a nih hi ka hman lai chiah hi min ban a hei hi ka lei hman mek a ni aw ha ha ah zawhna tam tak ka rawn chhang fiah thiam loh a ni a hei hei hi ka lei hman a ni ih hetah hi chuanin ahh a to a hei heng lei tak hi chu kei chu Pathian zara ih lai license te ka nei avangin ih tlawm takin kan la lei thei a awlsam takin aw license nei lo tanah phei chuanin online atangin chah theih loh mai thei a keimah hnenah tlawm takin in la thei reng tih kha USA awm te tanah kan a bikin kan sawi ni. Aw hei hi eng lei nge tia min zawh min zawt tu te tanah khan ni hei sam tawk tiak te pawh hian tha lutuk a ti hian hei a lawmawm tak tak a ni hei hei hi tawkpui a nih hi that a tum nasa mai hei pawh hi hei a kung te pawh kut chung kut tang tiah tiah a nih hi nimin piah lam tui ka pe lo a an vuai vek a tui ka pe an harh leh vek a ni hang ho kha ni chuan ti hianin dawhkan chhawng ho kha kan rem fel tawh a aw chuanin run hmui leh tuna ah sum chantir theih mai ang chi kha chu run hmui leh hmarcha hi a ni mai e. Tikha khan sawi chuan ka phone number duh tanah khanin ehh kan sawi anga ih edit hei video edit vel te pawh hi ka thiam lo kan nun min pui loh phei chuan ah kan sawi mai anga ah 317 657 6503 kha kha ka phone number a ni pathum pakhat pasarih. Paruk panga pasarih paruk panga bial pathum an sawi mai dawn a ah Mizo an sawi mai dawn kha ka bahla deuh a ni ka phone number pawh hi ka bahla chiang lutuk lo bawk nen. Aw chuanin thil dang zir leh neuh neuh te pawh ka la nei a ih khang ka chuan tih lang vek mai theih pawh a ni lo video sei lutuk anga ih kumin hi heti hianin ih Pathian zarah thlai in te kan neih tak ah hi chuan zir tur ka ngah ve ka inti ngah ve khawp mai a ih ka zir chho ve zel a ni tih kha ka han sawi a nih chu ka phone number kha ah. 317 657 6503 ah kha ah khan min contact thei a chuanin ka facebook hming kha Vanzika Kanan tih leh Kanan Garden ah llc tih pawh kha a ni bawk a link chuanin Joshua pa Kanan tih pawh kha a ni bawk a ni ah Joshua pa Kanan kha ka hman hmasak ber a nia ih. Mi sanga chauh kha thian ka neih theih avangin a full tawh a, Vanzika Kanan kha ka siam nawn leh a ni. Chuanin ah kan company hemi sawrkar register ang kha chu Kanan Garden LLC tih link pawh kha a ni bawk. Kan sawi tel kan sawi nawn leh a nih chu. Ah a hranpa han inzawh dil chhut tur leh han sawi fiah tur vak pawh awm ka hre chiah lo a. Khanin kan duh tawk phawt mai ang e, ka lawm e, ka lawm e.